Okay, life care member te mani ID ludan Google Chrome kan lutanga chon okay life care kan metanga chon kan lut don ti hian welcome to okay life care private limited kan lutanga ti hian ron langanga chuan helaya inrin pathumum te kan metang te kan menuwa te hian ron lang don ni chuan login kan lutanga kan ID kan chunga password nen khan chuan ti hian lo langang hian ron lang don ta ni khalka mani ID lu dan ta chuan helai poimo deuh pakhat chu my profile hian kan lutanga update profile hemi kan update ngai ni hi kan update tanga ta hian bank details vel ka kan chunga IFSC code ania chuan hemi IFSC code kan chut zo hian ta hian kan metanga chuan kan bank details te meng kan branch te kharon langanga chuan heta hnuai a hian i account number ka kan chunga chuan update hi kan met don ni chumi zo chuan my profile a kan lut lenga update KYC zo ka hian a hnuai zo a hian kan lutanga kan lu zo ta hian Aadhaar card emo voter ID te pom tho maro chu Aadhaar card ka kan chut lu wang khan registration a hian chuta chuan i ta hian Aadhaar card malam Aadhaar card nunglam pen card ani le a chuan ten bank passbook kha kan upload don ni bank passbook upload don hian hei select anga ya ta hian hemi ti hian check le passbook om ta chuan passbook kan ti don ni chuan hemi kan chhuah don hian mi kan phone a back ti mayang kir le na ka met lewin tan dashboard hi kan met don ni kan phone a po kan dashboard hi kha ani lo chuan hei bo le vek don chuan dashboard a kan kalanga chuan dashboard a kal hnuah chuan du chuan kan close thei ni chuan hei darkar thum hnuah kan en lenga helai pending in ti hi hei active tur ani ta ni approve ti tur ni ta ni hei approve lo chuan in ID le in hming min ron thoranga about chu ke mang kalo boi pui don ni khati zong khani se